Thlirtute in zavai in chibei leh vek u le. Chawlhni zirlai zirna hun kan lo thleng leh ta a. Zirlai pawimawh tak tak mai tun second quarter chhung hian kan zir ho leh dawn a ni a. Phur awm em em a. Zirlai hmasa lamah khanin van atanga indona lo chawk chhuaktu bumtu Setana chanchin He leiah pawh mihring hmasa ber Adama leh Evi te bumna vanga khawvela chhiatna lo thlen chhan te kan zir tawh a ni a. Chu bumtu Lucifer-a chuanin he leiah hian bumna hna chu chak takin a kalpui zel a. Chuvang chuan hmangaihtu Pathian nungchang ze dik tak mai hi kan hriat a pawimawh em em a. Tun tum kan zirlaiah pawh hianin hmangaihtu Pathian nungchang ze dik tak mai chu kan zir ho leh dawn a ni. Engpawh nisela kan zirlai zir tur hi zirlai pahnihna a ni a. A thupui chu hmangaihna nge hmasialna tih a ni dawn a ni. Eng pawh ni sela kan chang vawn hi kan chhiar eng e. Isaia bung 41 chang 10 i lo chhiar ang. Hlau suh u, kei in hnenah ka awm si a. Mangang suh u, kei in Pathian ka ni si a. Ka ti chak ang che u a, a ni ka tanpui ang che u. A ni ka felna kut ding lamin ka chelh reng ang che u, a ti a ni. Awle hei tun tumah hian zirlai pawimawh tak mai kan zir leh dawn a ni a. Tunlai hian kan hriat theuh angin Israel ram khawvelin a thlir thup a ni. Chu Israel ram kan thlir chuan news te kan ngaihthlak chuanin Temple pathumna sak an tum thu hmalakna a kal nasa em em a ni tih kan hria a. Tiang chuanin Jerusalem lam hi kan hawi thup mai a chhan chu Temple pathumna sak a nih tum thu te kan hria a, chung chuanin Kristian te nunah nghawng tam tak a nei ni tih kan hre bawk a ni. Mahse Lal Isua khanin Jerusalem tihchhiat vek a nih dawn avangin a lo ṭah khum tawh a ni tih kan hria a. Chu chu Mathai bung 24 chang hnih en ta ila. Ani erawh chuan an hnenah heng zawng zawng in hmu maw? tih tak meuhin ka hrilh a chu. Ti chim lova lung intiang reng reng hetah a awm lo vang a ti a, a chhang a, a ti a ni. Isua kha a thih dawn tep khanin a zirtir te nen Olive tlangah an kal a. Tichuanin Olive tlang atang chuanin Jerusalem Temple chu chiang takin a lang thei a ni tih kan hria a. Tichuan tlai ni tla turin Temple chu Rangkachak a luan a ni a, chu rangkachak, temple a rangkachak chu a chhun eng sur mai thin a ni. Chu temple chu chiang tak mai chuan chu olive tlang atang chuanin mawi tak maiin a lang a ni. Mahse Lali chuan tuna kan han chhiar ang khanin a chhe vek dawn a ti tlat mai a ni. Lung intiang, lung inrem pakhat mah a awm dawn lo, lung inchher chhuan kha a awm dawn lo a ti a ni, a chim vek dawn a ti ringawt mai a ni chu. Tiang chuanin zirtirte chuanin Mak an ti em em mai a, tiang hian zawhna an siam ta a ni. Ani chuanin i lo kal lehna leh khawvel tawp chhinchhiahna chu min hrilh rawh tih kha zawhna an pe ni Lal Isua kha. He zawhna hi keini tan pawn zawhna pawimawh em em mai a ni a. Tawpna huna buma kan awm loh nan Isua hian engkim mai a zirtirte hnenah hian a lo hrilh lawk diam a ni. Chu hrilh lawkna, tawpna huna chhinchhiahna te chu engtin nge a lo thlen dawn? A lo thlen hunah Kan lo chi ai loh nan a lo thlen dawn a thil thleng tur te kha min hrilh rawh chhinchhian a min pe rawh an ti ni. Chu chu tun tum kan zirlaiah hian a tlangpui kan en ho chho dawn a ni. Engpawh ni se kan zirlai hi hei Sunday ni zirlai, Monday ni zirlai tiang khan a awm chho a thu thupui te a inthen chho diat diat a amaherawh chu a thupui ang diat diat hian kan rawn kal lo ang a, a tlangpui kan rawn lawr khawm ang a kan rawn zir dawn a ni tlangpuiin. Lal Isua khanin Olive tlang atang khanin Jerusalem khawpui chu a thlir thin a, tiang chuanin a thinlung a na hle ni tih kha kan hre thei ni. A rilru nat em em chhan pawh Lal Isua kha a mite hnenah a lo kal a, mahse an lo lawm si lo ni tih chanchin tha John-a bungkhat chang 11 ah khanin kan hmu ni. An khawpui Jerusalem chu an lo chhuang hle a, an lo chhuang em em a, an temple te chu an lo chapo pui em em a, mahse Nunna petu Lal Isua Krista chu an lo hnawl si ni. Chu chu Krista pawh a rilru nat em em chhan pawh ni. Keini pawh enge kan chapo pui thin niang. Khang hun laia Israel mite ang tho khanin nunna min petu Lal Isua hnawl si hian thil tam tak hi kan lo chapo pui ve thei tho a ni. Chu zirlai kha tam tak zir chhuah tur an awm nghal a nih chu. Khang Israel mite khanin Lal Isua an lo lawm lo va, an Jerusalem khawpui te an temple te kha an lo chhuang em em a, mahse Lal Isua'n tihchhiat vek a ni dawn a rawn ti a ni. Chu chu Matthai bung 23 chang 37 leh thum riat hi han chhiar ta ila. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlnei ho thattu, i hnena an rawn tirh te lunga lo deng hlumtu, arpuiin a naute a thla hnuaia awp khawm angin i fate vawi engzat nge awp khawm ka tum kha? Nimahsela in duh si lo, en teh u, in in chu a ruaka hnutchhiah cheuhin a awm ta, a ti a ni. Helaiah hianin chiang tak maiin Krista hmangaihna chu a thukzia kan zuk hmu thei tlat mai nih chu. An hma chhiatna lo thleng tur hre lovin chapo tak leh luhlul takin khang Israel fate kha an awm a ni tih kan hria. Marawh chu an hma chhiatna lo thleng tur kha hre lovin chapo tak leh luhlul takin an awm a, hmangaihtu Krista an hnawl bawk a ni. Tichuanin Lal Isua'n Luka bung sawmpakua chang sawmli pakhat leh li a li li kan chhiar chuanin tiang hian a sawi a ni. Tin a thlen dawn ruain khua chu a hmu ta a, a ṭah chhan a, Aw nang lul hian tun chhung hian thlamuanna tur thu hi lo hre teh hram la, nimahsela tunah zawng i hmuh loh nan a inthup tawh si a. I ralten i velin lei kulh an siam anga an hual ang che a, i velin chhuah thei lovin an awm chhan ang che a. I chhunga i fanaute nangmah nen leiah an paih vak ang che. I chhunga lung intiang reng reng an zuah lovang. An fan lai che i hriat loh vangin chutiang ni te chu i chungah a lo la thleng ang, tiin. Tiang chuan Lal Isua sawi ang chiah chuanin Jerusalem khawpui bei turin AD 70 ah khanin Rome General Titus-a leh a sipai rualte an rawn thawk chhuak ta a, mi sang tam tak an that a, khawvel chanchinah chu chu chiang tak maiin tarlan a ni. Chu chu rapthlak em em mai ni. Jerusalem chu chhut chhiat vek a ni a, tuna Lal Isuan a sawi ang chiah khan a hmei a pa naupang chenin thah vek a ni a. Tin, heng chhiatna rapthlak tak mai hi Pathian hianin mi tam tak chuanin tinge a thlentir a phal kan tih pawh a ni maithei. Lal Isua sawi ang chiah hian engkim a rawn thleng a, tun hnua thil lo thleng te, tun hma thil lo thleng te pawh aniang chu mi tam takin zawhna an nei thin a ni. Kha Jerusalem tih chhiatah pawh khanin nunau pawisawi lo tam tak tih hlum vek an ni. Chu chu Pathianin engvai nge thlen tir a phal? Mi tam takin Pathian an mawhpuh thin a ni. Amaherawhchu chu Pathian hi mawhpuh chi a ni lova. Hetiang thil thleng zawng zawngah hianin a nihna tak chuanin a lo thlen hma kum tam tak kal ta atang khan Krista hian chiang takin a lo hrilh hre zawk a ni. Chu Pathian thu hrilh lawkna lo awi duh loh leh zawm duh loh leh lo ngaihven peih loh te chuanin An tuar a, pawisawi lo thlengin nunna in a tuar a tuar zawk a ni tih kan hrethiam a ni. Chuvang chuanin heng chhiatna rapthlak tak hi Pathian tih Pathianin tinge thlen tir a phal kan ti maithei mahse kan Pathian chu tuna kan zirlaina a rawn sawi ang hian kum za tam taka mite lamah ban a lo phar tawh a ti a. A ngilneihna a hmangaihna chu an hnawl a, helna nghawng rapthlak tak chu Chhan chhoh tir an phal vangin chung chhiatna hrang hrang chu a lo thleng zawk a ni tih kan hrethiam a ni. Krista ngei pawh duh lovin Krista an lo kheng bet an lo hnawl a. Tiang chuanin a thisen mawh chu kan fate hnenah tla rawh se an ti hial a ni. Chu chu AD 70 ah khan a lo thleng a ni tih kan hrethiam a ni. Chuvang chuan indona reng reng hi Pathian hian thlen tir a duh ngai lo va, phal lo va. Amaherawh chu Pathian remtina lo thleng erawh a ni erawh chu kan hrethiam a, indona reng reng hi a phena thawktu chu Setana a ni tih hi kan hrethiam a ni. Chuvang chuan a thlen tir fo bawk a, tun hun hnununga cheng mi te pawh hianin indona tam tak kan hmachhan zawk dawn a ni. Chu chu Setana'n a thlen tir zawk dawn a nih chu. Chuvang chuan engkim hmu lawktu Pathian chuanin a lo thlen hma tang daih tawhin warning a lo pe lawk thin a. Chu Pathian thu lo ngaihven, lo awitu leh lo ngaihven apiangin humhimna an chang thin a, ngaihven lo apiang leh lo inbuatsaih lo apiangin harsatna an chungah a lo thleng thin a ni tih he zirlai atangin chiang takin kan zir ho chho dawn a ni. Engpawh ni sela, he Jerusalem tihchhiat tur pawh hi Lali chuan a lo sawi lawk diam a ni tih kan hria a, chu chu Luka bung 21 chang 22 hi lo en ta ila. Nimahsela, sipai hoten Jerusalem khua an hual in hmuh hunah a boral dawn tih hria ang che u. Chutih hunah chuan Judai rama awmte chu tlangah te tlan bo rawh se, a chhunga awmte chuan chhuahsan rawh se, rama awmte chu a chhungah lut suh se. Chung ni chu phuba lak ni a ni e, thu an ziak zawng zawng a lo thlen theih na turin a ti a ni. Helaiah hian Lal Isua chu sawi chiang takin kan hmu a. Lal Isuan a lo sawi ang chiah hianin AD 67 khan ah khanin a lo thleng ta ngei ni tih kan hria a. Chu chu Rom sipai ten Jerusalem hual turin an va thawk chhuak a ni tih kan hria a. Tiang chuanin Jerusalem khawpui chu bei mai tur khan an rawn hual a ni tih kan hria a ni. Marawh chu a chhan pawh hriat miah lovin an inhnuk kir thut mai a. Chu chu an tlan chhia maw tiin Juda sipai hote pawh khanin khang khang Rom sipaite khan va um zuiin va that ve ni tih kan hria a ni. Marawh chu Lal Isua thusawi lo awitu lo ngaihven tlattute chuan tlan chhiat hun a ni tih an hria a, an lo insaseng a, Jerusalem khawpui chu an chhuahsan ta a ni tih kan hria a ni. Tichuanin AD 70 a lo thlen chuanin General Titus-a chuanin Jerusalem chu a rawn hual nawn leh ta tih kan hria a. Tah chuanin rilṭama thi mai turin a hual bet a ni tih kan hria a ni. Rilṭama thi mai turin khang Jerusalem khawpui kha a hual bet ta a, a chhungah khan an ṭam ngawih ngawih nih chu. Tiang chuanin khang Jerusalem General Titus-a ten an rawn hual nawn leh khanin Pathian thu lo awi tlattu te chuanin Humhimna an chang a, awi ve duh loh te chuan nasa takin an tuar a ni tih kan hria a ni. Chutah tak chuan Jerusalem tihchhiat a nih khan Lal Isua thusawi lo awi lo ngaihventu te kha chu humhim vek a ni tih kan hria a, lo awi duh lo leh lo ngaihven duh mi loh te kha chu an boral vek a ni. Chiang tak maia kan zir chhuah tur chu Pathianin A Bible thu hmang hianin a zawlneite kal tlangin he a Bible-ah hian thu pawimawh tak tak mai min hnutchhiah a. Chu chu kan zir a kan ngaihven a ngai ni tih kan hria a ni. Keini hun hnununga chengte phei chu he khawvel tawp tep a cheng tawh kan ni a. Chu kan hma lawkah chuan buaina harsatna namen lo lo thleng tur Pathianin a zawlnei kal tlangin min hrilh a, amah ngei pawn vawi duai lo a sawi a ni. Chu thil lo thleng tur chu kan lo ngaihven a, kan lo buaipui a tul tak meuh meuh a ni. Chuvang chuan chutiang anga ngaihventute chu humhimin chhanhimin an awm dawn a ni tih he he Jerusalem tihchhiatna atang hian chiang takin kan zir chhuak thei awm e. Kan awi duh lo emaw, hre reng chung pawha kan lo ngaihven peih lo a nih chuan bumin kan awm dawn tho tho kan boral dawn a ni tih kha kan hrethiam thei awm e. Chuvangin kan ngaihven hi kan zirlai zir atang hian kan ngaihven a kan buaipui hi a fan pawimawh em tih kha kan zir chhuah tur pawimawh em em a ni. Setana bumna lakah kan him dawn a ni. Awmzia berah chuanin ngaihventu kan ni a, Krista thusawi awitu a ngaihven kan nih si loh chuan awmzia awm lo. Kan awi anga kan ngaihven bawk tur a ni. Setana bumna thang hlauhawm takah hian keini chu bumin kan awm ve dawn lo ni tih kha kan hrethiam thei awm e. Isai bung 41 chang sawm lo chhiar ta ila, Hlau suh u, kei in hnenah ka awm si a, mangang suh u, kei in Pathian ka ni si a. Ka ti chak ang che u a, a ni, ka tanpui ang che u, a ni, ka felna kut ding lamin ka chelh reng ang che u, a ti a ni. Mi tam tak chu he khawvela thil lo thleng tur hlauh vang te hianin an hlau a, an thlabar em em thin a ni, an khur thin a ni. Mahse, keini ringtute chuanin chiang taka kan hriat chu kan Pathian control-na hnuaiah engkim a thleng dawn a ni tih hriatthiamna kan nei a, kan thla muang em em zawk a ni. Setanan van atangin helna chawk chhuak a, indona chawk chhuak a ni tih kan hria a. Tichuanin chu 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 he leiah ngei pawh hian chhunzawm zel a ni tih kan hrethiam a. Chhandamtu Messiah chu a lo pian tirh phat atangin thah tumin a lo veh nghal a ni tih kan hria a. Tiang chuanin Krista chu kawng hrang hrangin chu tlanna tlanna ruahman chu a fawp theihna tur atan hma a lo la a ni tih kan hria a ni. Tichuan Rom sipai ho kal tlangin a sawisa a. Kraws-ah kheng bet a, tho leh ngai reng reng tawh lo turin thlanah zalin a awm a, lunglian puiin a chhin hnan tih kan hria a ni. Mahse, Krista chu thi leh ngai reng reng tawh lo turin tuk thum ni ah tho a, vanah lak chho ni tih kan hria a ni. Chutah tak chuan Setana chuan Krista a ti duh dah thei tawh lo. Kohhran hmasa chu an ti duh dah ta tak tak mai ni tih kan hria a ni. Tiang chuan Kohhran hmasa chu nasa takin ngaisain a ti hrehawm a ni tih kan hria a ni. Zirtirte khanin vona te, tihduhdahna te, tihlum hial mai kha an hmachhawn an tawk a ni tih kan hria a. Mahse, Krista thu chu huaisen takin an puang a. A nihna tak chuan miten sual nih inhriatna te, sual kalsanna te an lo nei a ni tih zirtirte rawngbawlna atangin chiang takin kan zuk hre thei a ni. Tichuan an rawngbawlna kha Pathianin mal a sawm a, Tirhkohte bungkua chang 31 kan en chuan Judai ram vel leh Samari ramah te chuan kohhrante an pung nasa hle a ni tih kha kan hria a ni. Zawhna lo awm ta chu, Hmeichhe hma tlan chhe thin Petera te kha engtin nge huaisen takin thu an hrilh theih? Tin, tih duh dana do dalna kha engvanga lo chhuak nge ni? Chu chu zawhna pawimawh em em a ni. Tin, tih duh dana do dalna nasa tak karah khan engvangin nge Krista tan rinawm takin An nun tlang theih tih kha zuan a awm thei bawk a ni a. Tin, keini hun hnuhnunga ringtute hianin eng zirlai nge zirtirte nun atang khan kan zir chhuah theih? Chu zuana chu nangmah khan chhahna lo pek tum ta la, a tlangpuiin han sawi ta ila. Hmeichhe hma tlan chhe thin zirtirte kha engvai nge an huaisen kan tih chuanin Thlarau Thianghlimin an khat tlat a ni. Chu Thlarau Thianghlim a lo thlen theihna tur kha pawimawh lai ber chu a ni a. Thlarau Thianghlim a lo thlen theihna tur atan khan anmahni thinlung chhung kha sual zawng zawng khan inbun ruak a, inngaihdam tawnna te neiin, sual puanna te neiin, Pathian hnathawh lo thleng tur a dawhthleng lam kha an lo inruahman a nih chu. Chutah tak chuanin Pentecost nia Thlarau Thianghlim an lo thleng chiah mai chu huaisen takin Pathian thu an hril thei ta a. Tiang chuanin Pathian thuchah chu a nihna ang takin an tlangau pui ta a, miten sual simna te, sual kalsanna te khan lo nei ta a, chutah tak chuan Satan a awm hle hle thei lo, dodalna kha lo chhuak nghal a ni tih kan hria a ni. Vawiin hianin Pathian kohhran te hi, Pathian rawngbawltu te hi kan rawngbawlna kawngah hian dodalna te lo thleng ve em? Nge nia ngai pet petin rawng kan bawl, kan in enfiahna tur kha lo awm nghal a nih chu. Dodala thleng kawpa Pathian rawng kan bawl em tih hi chiang taka kan inzawh ngai a. Chutah taka chiang taka lo lang tur chu Pathian thusa a rawng kan bawlna kawngah hian miten sual nih inhriatna an nei em? Sual kalsanna an nei em? Thlarau thianghlim pawlna duhawm tak an lo chhar phah em? Chu chu a thlen hunah dodal nei a lo thleng dawn tih chiang takin a hriat a ni. Engvang nge kan tih chuan Setana thinrim em emin Chu Pathian hnathawh chu lo dan a tum dawn a ni tih zirtirte nun atang khan kan hre thei a ni. Tiang chuanin Thlarau Thianghlim kan dawng a nih chuan huaisen takin Pathian rawng kan bawl thei dawn a, a hnung kan zui thei dawn a, a thuchah pawh kan puang thei dawn a ni tihna a nih chu. Zirtirte nun atang hian miin Krista hmangaihna a chhar tak tak a nih chuan Krista vanga tih duhdahna te, tuarna te a ni ang chu. A chawimawina an tan khan a lo ni ta a. Krista thu chu harsatna karah pawh rinawm takin Krista hnung an zui thei ta a nih chu. Chuvang chuan keini pawh Krista kan hmangaih tak tak a nih chuan harsatna karah pawh huai takin Krista tan kan ding thei dawn a, a mite chu Krista'n hlauhna thlarau min pe tlat lova, eng nge min pek an tih chuan thil tih theihna, rilru thianghlim fel tak neihna thlarau min pe zawk a ni. Chuvang chuan kan hma thil lo thleng hlauh vanga khur tur kan ni lova, kan hlauh ber tur zawk chu thlarau thianghlim kan dawng lo palang tih mawlh hi kan hlau tur a ni. Chu chu zirtirte nun atang khan chiang taka kan zir chhuah theih pakhat chu a ni. Mathai Bungli chang 23, chhiar tai Latin Isua'n an inkhawmna inah te zirtirin ram chanchin tha chu hrilhin mite zingah natna tinreng leh chak lohna tinreng tidamin Galili ram zawng zawng a fang vel a tih kan hmu a. Krista rawngbâwl dan ber chu thu tak a zirtir thin tih kan hria a. Tin, an thlarau mai bakah an tisa mamawh thleng khan a phuhru a phuhruk sak thin a ni tih kan hria a ni. Kristian hmasate an than chak em em chhan pawh Krista zirtirna hi an nun a bet tlat a, chanchin tha an puan mai bakah a takin an nunpui tel bawk tih hi zir chhuah tur pawimawh em em a ni. A nihna tak chuan rawngbawlna hi dan ang pawn a kalpui thei a, aa chanchin tha hi chungtiang chuan a kalpui ve mai thei a ni. Marawh chu kan sawi hi a takin kan nunpui a ngai a, theihtawpin harsatna lo thleng thin mahse kan ti hram hram tur a ni tih hi zirtirte nun atang hian chiang takin kan zir chhuak thei awm e. Krista rawngbawlna kan entawn tur pawimawh em em chu mahni hmasialna tel lo rawngbawlna kha kan entawn tur pawimawh em em chu ni ngei ang. Phut let nei hian Krista hnung kan zui tur a ni lo a, min Krista hmangaihna a chhar tak tak chuanin A hlimna ang, simna nun a nei ang kha midangten nei ve se, a hlimna ang, a chan ang kha chang ve se tih thinlung a pu thin a, a luang chhuak thin a nih chu. Chu chu kum zabi hmasa lama Kristian Kohhran nun dan kha a ni. Chuvang chuan Kohhran kha a thang chak em em a ni, a thang chak lo thei lo a nih chu. Tirhkote bung hnih chang 44 li ngai lo en ta ila. Tin, a ring apiang chuan engkim an inṭawm hlawm a, an ro te, an sum te an hralh a, an chak hai daih lek theuhin an za hnenah chuan an insem ṭhin a, a ti a ni. Helaiah hian ringtu hmasa te kha khawvel thil hian a ti buai lo a ni tih kha chiang em em a. An nei ang ang chhun khan rawng an bawl a ni tih ka chiang em em a ni. Tirhkohte bungthum chang ruk kan en phei chuan Tirhkoh Petera ngei khanin ke bai tih a tihdam khanin engmah pek tur che ka nei lo, rang ka chak engmah pek tur che ka nei lo, mahse ka neih chhun Nazareth Isua hmingin i kein lo kal tawh rawh, lo dam tawh rawh tih kha sawi a ni. Vawiina ringtute hianin enge kan zir chhuah tur kan tih chuan Krista tel lo hian kan lo nei lutuk mai thei ni. Krista nei mang si lo hian he khawvel thilah kan lo inchhek a rawbawm em? He khawvel thilah hausa lo mai la Krista kan nei nih chuan hausa ber kan ni tih hi kan zir chhuah tur pawimawh em em chu ni a. Chuvang chuanin ka neih chhun Isua tirhkoh Petera te ang hian ka neih chhun Isua hi Nitina kan rin chhan hi pawimawh a ni. Krista tel lo hian hausakna hian engmah rah tha a chhuah lo. Krista tel lo a lo neih nun viau hian engmah rah tha a chhuah lo a ni tih hi kan zir chhuah a ngai a ni. Chuvang chuan kan neih chhun Isua hmang hian nitin khawsakna engkim mai kan nun dan hi kan inrel fel tur a ni tih hi zirtirte nun atangin kan zir chhuak thei awm e. Van atang khan helna Lucifer-a khan a chawk chhuak a, He bumna hi a chak lutuk a, chanchin tha thenkhat kan aw hi a pawi ti lem lo a ni Setana hian. Amaherawh chu a vai hian kan pawm ang, kan nun pawi ang tih hi a hlau em em a ni tih kan hria a ni. Joana bungsawm changsawm en ta ila, ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo, kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan a lo kal ka ni, a ti. Setana chu min bum turin he khawvel a lo kal a, Min ti hrisel lo turin a lo kal a, hun lo tak taka boralna kan chunga thlen tir i Setana thil tum a ni. Chuvang chuan Setana chu a lo kal chhan ber chu min ti hlum turin, chatuan nuna chan turin, kan chan theihna turin a lo kal a ni, min bum a nih chu. Amaherawhchu Krista ve thung chuan thutak kan hriat nan a lo kal a. He khawvelah pawh thlamuang tak leh hrisel taka nun kan hman nan a lo kal bawk a, chatuan nun kan chan theih nan a nun a hlan a ni. Chuvang chuan Krista hian ze nghet tak nei turin a hnung zuitute chu min duh a, rilru nghet tak thlarau thianghlim nei turin min duhsak em em a ni Krista hianin. Tunhma chuanin kei ngei pawh hi nun ho ve tak thin ka ni a, amaherawh chu Krista piantharna ka lo chan khanin ze nghet chat mai hi ka nei ni. Chu chu kan chiang taka kan sawi duh chu ka bulah hian sual, sual chu sual, tha chu tha ni tawp mai ni. Chuvang chuan min Krista piantharna a chang tak tak a nih chuan He khawvel nen inchawhpulh inchawhpawlhna nun hi nei thei lo. A bulah chuan tha, a bulah chuan sual chu sual a ni tawp. Chu chu Krista ze nghet ringtuten Krista zia nungchang kan put kan tawmpui tur pawimawh em em chu ni tlat mai ni. Lal Isua ngei khanin Mathai bung 24 leh Luka bung 21 ah khan a lo kal hma nge chhiatna nasa tak lo thleng tur a lo sawi a. Chu chhiatna rapthlak tak mai lo thleng tur hmachhawn zo tur chuanin tuna kan sawi ang tak khan Krista mi piangthar ze nghet tak nei te chauhin an pal tlang dawn a ni. He khawvel nun tawmpuitu ah tunlai an sawi ang khawvel nena incompromise kan tih khang tiang ang nun neitute chuanin he harsatna hi an pal tlang zo dawn lo ni tih kan hria a ni. Chuvang chuanin he Lal Isua Krista chu sawi a lo kal leh dawna thil thleng tur hi bumtu chuanin kan ngaihvena kan inbuatsaih loh nan khawvel thil kan ngainatna turin ringtute min bum a hlawhtling em em a ni. Chuvangin Krista min kan hmangaih tawh nih chuan he a Bible ngei kan ngaina lo thei lova, Krista hmangaihna in a tirh chhuah midangte tana inbuatsaih thei turin Pathian thu hi kan ngaihsak hi Kan ngaihsak hi a pawimawh em em a ni tih hi kan zir chhuah tur a ni. Chuvang chuanin vanah khanin Setana khanin Pathian a hekna ber pawh Pathian chu hmangaih tlak Pathian a ni lo, hmangaihtu Pathian a ni lo. Chuvang chuan a thu kan awi lo chuanin min tilum nghal mai dawn a ni tih ten a hek ngei ang. Setana khanin vanah khan kei min zui zawk rawh u, In tan thil tha ka ui lo, kei hi zui tlak zawk chu ka ni tiin vantirhkoh tam tak kha a bum thlu a ni tih kan hria a ni. Chuvang chuan bumtu thuawi te reng reng chuanin siamtu duh danin an nung thei lo tih a chiang em em a, a chhan chu an hmangaih tlat lo vangin. Chuvang chuan siamtu Pathian min a hmangaih tawh nih chuanin amah atang chuan midangte hmangaih theihna nun a nei thei tlat mai a ni. Chanchin tha chuan a bungthum chang 35, In inhmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtir te in ni tih chu mi ah chuan an hria ang, a ti a ni. Zirtir ten an sualna te an lam let a, Krista hmangaihna chhun luh an han nih khanin an inhmangaih tawn, an induhsak tawn em em a, hmangaihna in rawng an bawl thei ni tih kan hria a ni. He zirtirte nun atanga chiang em em a lo lang chu vana Setanan Pathian a hekna, Pathian chu hmangaihtu Pathian a ni lo tih hi dawt a ni tih chiang takin a lo lang a ni. A chhan chu engvang nge kan tih chuan a zirtir Krista hnung zuitute khan hmangaihna an nunpui thei tlat a, mahni inphatna neiin midangte tan an nung thei a, an nun an hlan thei tlat a ni. Hei hian chiang taka tih lan chu bumtu Setana hianin Krista a hekna zawng zawng hi a dik lo, Pathian chu hmangaihtu Pathian a ni, zuitlak Pathian a ni tih hi chiang takin a rawn nem nghet a ni. Chuvang chuan kan mihring puite hi a nihna tak chuan kan va hmangaih ngawt thei lo. Pathian atang chauha chu hmangaihna chu neih thei nia, min Pathian a hmangaih tawh chuanin Krista chuan engtin nge sawi? Min min hmangaih chuan ka thu pek te zawm ang a ti. Hmangaihna chu eng nge kan tih chuan ṭah hluam hluam, lungpuam lam, inbingbilet lampang kha a ni chiah lo. Min min hmangaih chuan ka thu pek te zawm ang a ti mai a ni. Chuvang chuan he Pathian thu Bible i min a ngainat phawt chuan he Pathian thu a chhung thu hi a zawm phawt chuan Pathian a hmangaihna a lo ni reng mai a nih chu. Chu Pathian hmangaihna chuan ṭhanlen tir zerin Pathian rilru chu thinlungah intuin midangte hmangaih theihna nun kha lo nei ve thei ta a. Pathian hnathawh kal tlanga a nun chhungrila Pathian hnathawh lo thleng thin chu midangten ei ve se, nunpui ve se, lo in ve se tih thinlung a pu a, a chan ang kha midangten chang ve turin a duhsak em em thin a, midangte hmangaihna nun a lo nei thei thin a nih chu. Chuvang chuan Joana thawnkhat bungli chang 20 pakhatah hian ama hnen ata hemi thupek hi a nei, Tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau pawh a hmangaih bawk tur a ni tih hi a ti thei a lo ti ta a nih chu. Chuvang chuan tute nge kan unaute kan tih chuanin he khawvela kan pianpui, kan chhung leh kuate kan unaute an ni ngei mai. Amaherawh chu khawvel mihring piang tawh zawng zawng hi Pathian atang chuan kan unaute an ni. Chuvang chuan Pathian hmangaihna i chhar a nih chuan Mahni kha a lian thei tawh lo nih chu. Midangten engtin nge simna an lo chan ve thei ang? Midangten simna an lo chan theihna tur atan thei tawpin ṭan i la anga, i nunpui bawk anga, i ka ngeiin i ṭawng chhuak bawk dawn a ni chu. An sim theihna tur kawng kha ṭhahnem ngai takin i hrilh ṭhin ang. Chu chu Krista hmangaihna aṭanga lo piang thei a ni tlat mai nih chu. Engtin nge Krista'n Krista an lo hmuh ve thei ang? Lo harsa in lo hrehawm viau mahse Krista tan Krista hmangaihtu chuan a Krista tan a che chhuak lo thei lo tawh zawk a ni. Awle, tiang hian an khaikhawm dawn ta ila, Setana'n Kristan chhandamna kawng a rawn zawh na chu lo dan tumin nasa takin a bei a, mahse Krista chu thi leh ngai reng reng tawh loh turin thihna hnehin a lo tho leh a vanah lak chho a ni ta a ni. Tichuan, Krista kohhran chu Setana chuan tihchhiat vek tumin a lo bei ni tih kan hria. A sawisa a, ramsa te sehlum tir a, tiang chuan a lo hal bawk a, a hal hlum bawk a. Amaherawh chu martar thisen kha chi nung ang mai hianin Kristian kha an pung thur thur a, chutah tak mai chuan Setana chuan a bumna hna chu ti danglamin Kristian a rawn inpe ve ta a ni. Chu chu zirlai dawt leh hian kan zir dawn a, ngaihnawm dawn em em a. Tiang chuanin Kristian te chu an lo pung tulh tulh a, mi tam tak chuan vawiin thleng mai hianin nichina kan han sawi ang khanin chung harsatna hrang hrang lo thlen chhanah hian Pathian an puh a, mi tam takin harsatna an tawk a, engvai nge a mite harsatna thlen tir a phal, engvai nge a mi tam tak ten harsatna an chungah lo thlen chhan Pathian an puh mek a ni. Amah chu heng zawng zawng phena thawktu chu Setana a ni a, chuvang chuan a tawp bera kan sawi duh chu hmangaihna chuan hmangaihna a ngir a ni tih hi a ni. Hmangaihna avang chuan harsatna tam tak tawn tur a awm a, tawrh tur a awm bawk a ni. Amah chu harsatna phenah Pathian hmangaihna chhartute chuan thlamuanna an chang thin a ni. Chuvang chuan tun tum kan zirlai atanga chiang taka kan zir chhuah tur chu hmangaihna chuan hmangaihna a nget a. He Pathian hmangaihna hian hmasialna a awm lo a ni. Chuvang chuanin Beram Pu Tha Lalisua chuan a beramte tan a nun a hlan a. Chuvang chuanin hmangaihtu chuanin a duh dan anga nung ve tawh turin Kan zavai mai hian zirlai zirtu leh ngaithlatu zawng zawng te hi min sawm a ni. Chuvang chuan he Setana bumna hna chak lutuk mai hi buma kan awm ve lohna tur atan chuan he Pathian thu Bible hi kan ngainat a, Pathian thuina sawi te kan lo ngaihven a, kan zir a kan chhiar hi a tul em em a ni. Chuvang chuan hmangaihtu Pathian chuanin a hmangaihna chu a tak ngeiin Kalvari tlangah rawn nem nghet a. Hmangaihtu Pathian dik tak chu kan lo hre fiah thiam ta a ni. Bumtu Setana chu hmangaihtu a nih loh zia leh bumtu mai a nih zia chatuan hremhmun kawng a min her liampui a tum a ni tih chiang takin kan hrethiam bawk a ni. Chuvang chuan zirlai zirtu leh ngaithatu zawng zawng te. Krista hmangaihna kan lo inchhun luh a, chu Krista hmangaihna chuan min lo chhum hmin vek theihna turin kan zirlai zirte kan zavai tan Lalpan mal min sawmsak rawh se.